Kohhran hi Pawl nge ni Mihring sa pho chuanin the church as an institution ti le the church as people ti hi an buai pui khop maya zorama po hian a buai pui om ve ta viau ni in alang Kohhran hi Pawl nge ani Mihring chumi zom pui chuan zo na dang ka zo tang chenga Kohhran hi mizo Christian te min ti pum khat tu nge min tender tu Kohhran hi pathian ram ti zau tu nge pathian ram hi Kohhrana kan khung bet Kohhran hian Isua nai tir chem Isua nge Kohhran hi nai zok chung zo na sang sang I chan na chu Kohhran I riat dana ain ngat thui khopang Bible a Kohhran ti thumal hi Greek tonga ecclesia ti atanga lo kalania Ecclesia ti chu Hebrai tonga kahal ti atanga lo kalania kahal chu pathian mi te kal khom emo pathian mi te pung khom soina ani ti chuan Kohhran chu pathian mi te kal khom emo pathian mi te in khom hi ani tamaya an kal khom na Pawl a khani lovin a kal khom ate a Mihring ate kha ani Kohhran chu Bible in mun sang sanga a soidan hi ti hian toy te in la khom khai khom don tai la Kohhran chu tharau thiang limin ama chen na tura Isua Krista a arem khom Krista taksa te anni chu po chungai tua chiangila an kal khom na Pawl a khani lovin a kal khom ate a Mihring ate arem khom ate zel kha Kohhran chu ani Pawl buai pui tu te chuan Pawl that na le ma son na tur an ngai tu ber thina Mihring buai pui tu te ro chuan Kohhran a mi mal tin te that na tur an ngai tu thin Kohhran mangai em Kohhran ta na in pe zo tak a chunga member mal te te mangai em si lo hi a om thei ani Pawl buai pui ber tu te chuan Kohhran hausa ni te building le thil dang nei that te Pawl len le member tam te an ngai tu a an ngai poimo bera chu chuan buai pui thin Mihring buai pui tu te ro chuan kan dam tlangem kan thang tlangem tharawa kan nungem ti an ngai tu zok thin zoram Kohhran te po hi kan hausa in a biak in thapui pui te kan nei hlom a chunga loi te hi enge mo kan an le tam le len te po hi a poimo e nima sela Isua kha chu tam le tlema hian alo buai lo khop moya mi pani emo pathum emo kaminga anin khom na chuan an zinga katel zel thin atimai ni Pawl buai pui tu te chuan bithlia nein ram rian kham thina chuwang chuan Kohhran chu Mihring tender tu in melmak na thlen tua kan mang fo thin chu tiang chuan kan siam fo thin apoi em ani Mihring buai pui tu te tan ero chuan pathian mi te zong hi Krista taksa a kan peng pui te kan zom pui te an ne wangin intention na hi a om a thiang lo ani Kohhran hi Pawl anga mutlat tu te chuan Kohhran Pawl kal tlangin pathian an dor thina Kohhran phena tangin anin hot puk ve vak thin hei wang hi ni theangem Kohhran mi tak maltlat nuna pachefe fe si hi kan tam viau in alangtlat ani Mihring anga mutu te ro chuan Kohhran kan tel theina hi Isua Krista thisen zara pathian mi te kan ni na atang chau hian ani ti an threchianga ma ni le pathian in kar an buai pui thin chu an ngai poimo thin ani Kohhran hi Pawl ang chawa mutu te chuan an om na Kohhran Pawl kal tlangin rongan bola Kohhran kal tlang le program kal tlang chawa rong bol tura an ngai thin program anin ngata program kal Christian an ni thin ani chu tiang deuh chu Bible po kan mua Jericho konga suam mang tok hliam tuar thi chonga mureng mutu te kha ngai tuaila pui thiam le viet chi te kha khang pui thiam le viet chi te khan Jerusalem an program chu that devin an han ti mai the nima sela an mureng kong sira hliam tuar thi chonga mureng an mu akha an program po na mi
อันปอลโปนามีอันนิตละตาอันบวยปุยมันโลอันนี้ข้าเตียงข้าอีส่วนอดูโลอันนี้โกชันโปรแกรมกันเตลนานิโลวินอีสัวคริสตานเนนะกันอินซอมนะเฮียนมินขัลกัลจอกรอเซโปรแกรมขัลกัลคริสเตียนนิโลวินถ้าเราเที่ยงลิมขัลกัลคริสเตียนกันนี่อภัยโมนี่การทุสอยตัวเตะขางุนตะกินไงตัวเอละกันคายข้อมเทเชวินกริงอัตลางกมนานะก็สอยดูซูมานี่นักโกชันโปลเชวัชันเนมง่ายตะกรงบอลยาชานิมาเซลาเองโปเลโมกันนี่นะไอจวนคริสเตียนกันนี่นะฮีหลังสารจอกรอเซอิสุคริสต์ที่เซนซาระปัทยันมีอิสุคริสต์ที่เซนคริสเตียนกันนี่นะฮีโกชันเราปุยจอกคริสต์ตักษาอามินเตลตีร์ตูอันนี้เสียปัทยันินมัลสอมเสรอเซ